Aw hello. Ai ni lo map a fanu zawk. Awi hei kan feh ve a nu te nen. Aw. Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu tichuan Jasmine-a nen kan rawn lang leh ta a umm Vaithang kan kam leh dawn ni. Episode 2 aw episode 2 a hma Vaithang kan kam kha a tha riau in kan hria a hei buh pawh eh tlem chuanin a him phah ve deuhin kan hria a sazu zawng zawng kha awk lo mai la an lo tit phah ve sazu kha. Chuvang chuanin a zawng chhang thlak kan ti a, a zawng thlak kan ti khawp mai. Chuvang chuanin tuainah hian vaithang an kam leh dawn a. Buh pawh hei lo hmin tawh khawp mai ka lo Buh pawh hei hmin tha tawh khawp mai. Uitho pawh a vui tawh a, heng ho hi heng ho hi ih nge kha ih mangbuh thar rang mangbuh thar rang ho an ni. Umm vaithang vawiin chu kam leh dawn a engzat nge kan awh leh dawn ni patil tawlh patil tawlh te pawh awk leh turah in ngai ang hmanzah khan sar amah hian a patil tawlh kha awh zawk a ni zain chuan ka aw hun ve tawh umm Jasmine an zainah patil tawlh a awh ve ngai ni boruak pawh a nuam khawp mai hei. A tawlh ah pawh tawlh satliah lo hlawk ang zai inah. Hnuk hruih hruih. Lam dawn vel a til mui chu. A nuam leh dawn e vaithang kam. An kam leh phawt anga. Heng ho hi mangbuh thar rang an ni a. Hei a hmin tawh khawp mai. Rin aiin a him a helai hi vaithang te khan an kam a sawi ang khanin awk vek lo mai lah an tit phah a ni sazu kha eee khua te a tha a nih zel chuan kar thar leh a kar leh lamah te chuanin buh hi seng theih ngei tawh tur a ngai ang boruak a nuam hle mai hei. Tichuan heng ho hi chu uitho an ni a, uitho hi a hmin pawh hi a dum a ni hei tiang hianin an dum vek a an hmui khawp mai uitho hi maw tui viau a ni tichuan helaiah hian Jasmine an aw vaithang vel te an lo buatsaih leh mek bawk a vaithang phelh darh hma hianin aw bar thla kan lo kai ve leh ta e thawpui lampang aw rilru a lang leh ta ruih mai zanah vaithang kamna thla eng leh ruih dawn a kha kha Tunah hlain kan rawn sa advance dawn ni Eh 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 mi tur kha hlain kan hril hmasa lawk ang e aw Awle a thei thei kan lam dawn nia thei thei in kut lo beng ula aw Chutin zaleng zawng ten a eng mawi lawmi mahni chhai lai diru Hlim ten an kai a, chhawr thla ar kai par tlan, hlim ten zai an vawn, hleng i hlim nui ri nen, leng dang an ngai lo. Oh, bravo, bravo. Avan mawi em. Jasmine hi a zai thiam hlar hlar a ni. Oh. Mm. Eng le khawp ang. An thur par tawh chin ah hi chuan boruak hi e. Vangpui lunglen a rawn her chhuak tih hi hriat tur a nia. A mawi em lung hi ti leng em em mai ni. An thur par hian. Nuka ul. Savawm a lo chhuak a, heng lai hi fu lo ei nasa mai hei ek hai a kan intawng ang tih a lo awm em aw fu lo ei nasa khawp mai. Chawhchhi pawh par ta chuk mai le hei eh a tui leh dawn ve. Jasmine pawh vaithang kam tak tak hmain thlai a zuk la zuai a rawn hah chho awm gep gep khawp mai rawn hei ha dup dup mai hei chih thang val a tang rawh tang rawh e a va tui dawn hlawm ve kha kha kan chhun ei tur ho mi lengser nen rawn nam chho rim e nih chu nam chum chum mai tui ang umm gep gep mai a a khual ah chu dur tlut tlut mai a jasmine pawh lungleng nen. A ngur nun val chu nem ten va pawm rawh Nang le i chun nu duh ai sam chu Keini zawng rai ra kan riang lua a ni. Lian chung maw lo zuk ni cheu a. Kan final! Tuan tul vangin zawl khawpui a chhingkhual ka han chang kam ding ve na. Chhingkhual chang chung tawi te ang dawt leng an se. Awi maw samang kan in then nang hian. Lunglen thlak larh larh em a chawhmeh siam pah a zai tia tiang hi tui leh dawn a kam tan dawn a pakhat na tur Hnuk hruih hruih khatah hian aw a per dan atangin kam laia per dan zirin a hriat ang chu. Bih leh dan dan a. A hnu hi patil tawlh hnu ang tlat thei hi maw? Aw. Khan leh ven ven vele phen phen mai a. Phen phen mai a. Ui huam mai hei eee a rawn awk khawp ang le thang hnihna tur buatsaih leh mek a vaithang kam hi awk emaw awk lo emaw nuam ve hrim hrim a kumin chu kan sawi ang khanin buh ven tel lo ngai ve bawk nen lut phei leh dan dan a iu a perta kha kha chu aw awk hma dawn tih hriat reng mai. Vaithang kam hi maw zai dam hi ngai nia aw. Zai dam lo chuan e. Lo per tlai tawh thim dawn hnai tawh si kam tur dang la tam si a lo per leh thin. Rilru lo hmanhmawh ve tawh. Kha kha engtin nge kha. Tia ulh tliah vek mai hi chak awm duh lutuk. Ka tawng ve hnem tawh maw. Thang langah bawk si lo tlai tawh bawk nen rilru lo hmanhmawh tawh thin leh dawn a khan leh ven ven khawp mai. A la a nula kalna a nih hi. Tiang hi i hre thei zel a mi a kawng velah hian. Zanah. Kan han chik chiah mang a zanah a la lo awk ang ta. I hre thei e ka ti. Hei a easy rual an tih maw? A easy rual maw? Sazu ah pawh hian a easy rual hi an awm vek a hei thing ang deuh hian maw? E e e. Helai hian. Kha ka chhuang mek. Ka chhuan mek kha. Ka mix alawm. A mai a mai an ai mah chuan maw a mixer ka tam se tha. Vit leh dawn a. A va vang awm ve vihna tur. Eu eu. A sazu lian kawng kha ka zawng deuh. E e e. A duh kan thlang vel mai mai mawle. E. Hei chu a hlei rual. A hlei rual chu te deuh tlat. A patil tawlh kawng kha kan en lawk ang e. Le hei tla hi awm alawm. E. A patil tawlh. Nang chu i van nei bik em kawng atangin eng ang nge an ni tih i hre thei zel a. Ka talent dawn ve ania maw a lawmawm ka tia si kei pawh hi. Aha. Awk tur chu per ngei ngei a ngai. Per leh ta nalh mai. Zai dam taka kan phawi leh ngai ta maw per tawh kha. Ka am tha leh ang. Tichuan khawi dang kan chhui pah bawk a hei khau kan tar a hei ah bawm a ei dawn mek a tihian a pung a thlawhpui leh vang vang dawn a ni tunlai hian khawi dang an tak thei khawp mai rin aiin e hei khau a lian tha bawk a ei rei khawp ang. Tichuanin kan chhui thin a, saw lampang vau lamah sawn an thlawk phei thin a ni. An thang rei lo thin khawp mai. Hei le, ker malh malh mai. An tui leh dawn khawp a. Aw tichuan hei mami te thlai la pawh a rawn thleng chho chiah a ei hmarcha chu tui dawn ngai ngai ve a van tha em thla hi nei tha thei a ni aw bawkbawn sam tawk bawrhsaia bel a chi hrang hrang a ni mai aw mami i birthday wish tu te hnenah khan lawmthu hrilh ta che. E ka birthday min wish tu zawng zawng te kha. In vai chungah ka lawm em em a, keini thingtlang mite kan birthday te min lo wish ve a, kan lawm tak zet a, chuan thla hi chu Pathian zar hei kan nei ve nual, kan mai zawng zawng kha savawmin a kuit vek a, coat dum ha in. Oi tak a ni, coat dum ha. Chutah pawhin lo hmu leng a fu te ei a, bal te lipa ka tiang kha ania. Thla hi chu in duh hi rawn sawi ula thawn na awm chuan kan rawn thawn ang che u. In vai chungah lo thlir zel ro kan lawm teh. A rep thlengin a nei vek a nia. Lungngai suh u. Ni e. A taima hriap hriap khawp a, hei bawkbawn te pawh awm thur tawh mai. An la lo dawn. An tha em. Helaiah hianin savawmina ei bang hmai a lo awm a hei aaa khai savawm a rawn tal na riu mai a hei vaithangah te hian a awk ang tih lo awm zawk he lam atang hian a rawn kal tih chu hriat reng mai a tichuan hei helai hi kalna hnu kawt dak ah tichuan an chhui ange aw fu kha ei leh ta nih chu. A buai thlak em. Vit ve leh nual tawh a. Ah ni pawh a rawn sa leh tan e. A khan leh em. Eng kawng nge? Engmaw? Umm. A la. La maw? A nu. A nu e. Ah. Heng hnai ang aw. Nih hi an tha em tui dawn symbol te kan dah zel ta zanah pawh awlsam deuhin kan hemi zawnah hian ka kam tih kha hriat a awl bik ta a ni. Ih Lawma te nupa. Ai ni lo ih sawtah Tani te. Tani Tani Aw Nei miah ka nei awm ka hre miah lo Ai nei miah lo Umm. Nakinah lo ti leh mai la. A dah daih. Thlam bul hnai vel kam leh mek a a vawiin chu phone call rawn kal ngun lutuk a an tawng te rawn danglam vel a an hria nge maw vaithang kam buai laiin phone call rawn kal ngun lutuk a kam hman lo vit dawn chiah rawn ri leh a. A buai thlak lutuk. A double ten an kal vel a nih hi sazu hi hei in ngaizawng in kuah maw hei helai mi hi an in kuah hei an in chhaih ve lai taka an biak hnu maw khatiang hei han han pen ler deuh a zei in a rawn kal dun leh ngei ang maw khalai khan a hriat vek ta maw hei en hian. A mak lutuk chu smila hi tiang lampang hi a hre thei em em ang kawng atang hian maw. Kuah pah a tia han kuah pah hei han pen harh deuh ding lam han dah hetia han dah e e e e e e a van tha dawn ve a pahnih khan awk sila tha chu ti leh chiah rawh se zan in ah a rawn kuah phei leh ngei a rawn kuah leh ngei dawn a nih chu tah hian an thleng chho ang a. Han tha dawn ve e boruak a nuam chho leh tawh khawp mai kan kam zo tep a e boruak a nuam em hei ngho hi mim kha nia mim hnuaiah kan kam leh a boruak pawh tlai tulh tulh a dik chho leh tan ta e. Khudur kiang tan a, khan leh dawn khep khep khawp mai. Thang hemi chauh hi kan nei tawh a ni. Patil tawlh awhna tur. Sangawm an hau a, sangawm a chhuak nasa si a, tikhan aw an hau a ni. Aw. A chhuak ngam tawh lo mai thei sangawm chu. A chhuak tawh lo tur a ngai phawt ang hetiang a nih chuanin a chhuak a nih chu ngang hle a ni ang. Oh hello ai ni lo Mat a fanu zawk awi hei kan feh ve a nu te nen aw aw mahse khutah an inzawng daih thlamah kan awm a. E ka aw. Ka van hre ve lo ve aw. Aw dul aw dul eh maw a lo chho tep ang ka lo hrilh dawn nia nakin ah aw awle awle ka lo hrilh dawn nia aw awle awle. Helai hian thim hmain hei lo awk nghal a e e lo e e just a lawm zia chu e e pawm zo tak e hei helai hianin lo awk nghal a. Emaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Awa nuam thin em aw. Rem rem. An awk hma ve. Kan in chan hman ta lo ni. Ka van khawngaih tak che awm baih te. I dam nan in sen kan huam asin. I dam nan hian a in sen kan huam asin baih te. Avan tha em aw hei ngal rual tiang ho hi thang ti per duh tu an nia zan tirah te hian awk hma khawp mai. Awle hei a zan a nia khua a lo thim ta a tichuanin ah vaithang en turin kan kal a hei zai chu thian ten min tawi awm a a van nuam tak em khi an awm nual mai ah vaithang en tur min tawi awm tu te. Viela te, Tata te, Valpuia te aw eeh a nuam thin a ni. Thingtlang mahni ila a nuam hi kan ti ve em em a, tunah hian Vaithang kan en leh dawn a ni, kan kam kha vawiin chhun lama kan kam kha emm tur a va han nuam dawn em aw eeh ka lang bul e aw tihian. Lo kan thleng chho leh dawn a, hei hi thang hmasa ber a ni a, a per ra le han en ro le a sazu ta kha e chu le a sazu ta kha e lo la maw aw e hei awk chiang khawp mai le han la ro le a khai. Aw an phawi a a zai chu chawi awm tu kan nei tha bawk a a nuam ang reng khawp mai aw a nuam em e thla pawh a va han nuam em aw khi a helai hian a awk leh ni awm tak a ni. Helai hian lo awk leh a le e a vui a awk e le hawi leh ru le an tha em aw an nuam thin e a hmui a Jasmine a faifuk lai a awk e ti a hei. An tha thin em aw. Pahnih phawt. Kawng khi ta bo dai. Thang hnihna kam zo chiah a helai hian thang thumna en leh dawn a. Eu. A per dan hi va dik leh ve u vel. Mar pang mai. Aw, en teu. Aw ka bi. A mu il nge lo bawk leh ta ruah mai aw. Eh, khu. Kan an check chiang leh lawk. A lo in thlung leh. Aw. Chiang leh lawk te. Eh, va han lawm awm thin em. Thang thum na. Hei hi nia, hawi leh a. Um. Eh, va han tui leh dawn em aw hei le tha lutuk tha lutuk ah aw pangai aw chuan thlama kan chawl lawk a hei Valpuian mei a chhem a thingpui hang i lum dawn mi ah. Mai an chhem hluah a, a nuam khawp mai hetah cha cha awm bawk a, chuan Bill leh Jasmine-a tunah hian thang an en mek a, umm eng nge kan an dawn chu kan hre lo pathum chu kan awk tawh phawt mai a ni, a nuam khawp mai thla eng nuam bawk sia maw. Aw helai hian an chho leh dawn a. Chhinchhiahna awm kha aw. Helai hian a per vang ve kha awm dan kha. Aw khung awk leh e. Aw le. Thu leh ta. Aw OC kha in re ri leh rawh le. E ku. Van van mai a. A va han tha leh ve. Chiang leh khawp mai le. Um phawi leh thei e. Kam fit te lo in Aw kam fit te kha thu chhia leh em. Chhia leh em. Chhia leh hei a panga. Aw a fel ve leh fel ve leh. Kam fit thu chhia leh thlap zel a. A han tha em aw. LOC hian han chei sela. E kam tha leh zo chiah a thang thum kan en ta a hei thang lih na tur. Nge a per ami. Ala tal ala tal. Ngawi rawh thi tho mi alo ni aw. Ala tal e. Thi tho mi alo en chin ang e khu Awk le mi. Khu khu aw bawpa aw ka ni en rawh khu khu. E a tak kha e su aw. E Ngar aw ngar aw. A bawpa awk. Ala nung ala nung. Nung ala nung aw. Aw rawh le. La chhuak chin teh au si. Khan Khawng hlum ang aw. Nung lai khan la chhuak teh a phawt la chhuak phawt rawh. La chhuak kawng a dal vek ang. A inhnial nghal ringawt a. A chhuak pawlh ang. Aw aw. Chaih chaih mai a ku chaih mai. Vung a aw ha. A hawihhawm ve maw hei hi. Hawihhawm ve em. Khawnge a ni thih em. A pen hi khawnge. A rawn khai chhuak leh ta va va mai le. Khawiah a dul an ti lang lawk teh an saw lawk teh. E. Check lawk teh. Va leh haih haih khawp mai. An tha em. A bawp pawh sen ve har mai a tha. Vela leh Jasmine an nia. Thlam lamah Valpuia leh Tatan thingpui hang an lo lum mek a ni. An nuam em. Zai chu hit hle mai. Hei hi per lova ngai ngaiin la kul phan mai a. Tichuan khi lamah khian an chho leh dawn a ni. Helai hianin per thelh tlat mai a a han pawi thin em per thelh hi aw a nghal tawk vel hian lo ti per ve thin a zan tir chhuak ho hi an te maw an dawk zawk zel a chu chu lawm per thelh tlat chuvangin zan a zil hi that ve em em a kam tha leh dawn a. Aw thlam thleng thla leh tep a e tunah khian thlam a awm a chu an thawm a lo na khawp mai aaa rin ai chuanin awk tha ve leh phian a chuan thlam saw lamah sawnin en tur kan la nei a ni. Aaa heng lai ho hi chu per lo pa hetah pawh per lo pa khu a la kul phan hlawm mai a chuan thang hi pakhat chauh en tur kan nei tawh hetah hianin a tawpna tur kan en dawn a ni a tawpna aw. Eu. Jasmine a au ring leh a riau tawh mai a. Au vak au su chu ni lem lo a. Mahse a lawmawm hrim hrim. Hei e a per leh per lo hi chu ral tang pawh hian hriat ve em em mai ni hei ti hian aw kul chiah si lo ti hian a lo awm thin a. En en chiang teh sir. En chiang ang e aw. A kam fit te kha a chhuam em a ti bo em. E khu. Heta hi Hnai rawh focus rawh. Hei hnai a fiah tlat mai. Chang ele chang lak pang a. E khu lo awm vau a tha e. Um last na lo awk leh hram e. Biang phawi leh a. Khaw lian lutuk han phawi chiah khaw. Tlei leh riau mai e tha e tha e chuk dawn a tawp na a lo awk leh hrang a hei e thal tuk thal tuk thal tuk var suah suah tuk e khuta a la awh lai khan ti tak ti maw khuti a lang kim lo aw tha e Sawl lutuk hei. Umm tha lutuk tha lutuk. Aw tikhan kan en zo a zaina kan aw ho en lawk ang Jasmine a phawrh chhuak anga engzat nge kan awh tak le. Tam chu ni lo a min ti hlim tawk vel a nih dawn in ka hria. Pakhat. Pahnih. A sazu kha chhun lutuk lo la aw. Kan hmu thei lo an lo tih leh dawn nia. Pathum. Aw. Eu. Charlock. Ngan hmuh lo ang. Pathum maw? Um, pathum. Pathum. Pali. Aw. A va han thei tlang hlawm em. Thang ho kha chu. Five. Panga. Ah, kha chu a kiss. Vai fu ka khai ni ma. Panga. Vai thang vai vai thang a kiss. Zin chu chawi awm tu an sawi ang khanin kan nei tha a, a hlimawm phian mai. Paruk. Umm Pathum paruk kan to. paruk. Eu. Ah, pasarih. Pasarih. Pariat. Elin to lo hei. Hmanzana kan awh ang zat chiah chiah kha pasarih kha hei kan awk leh ta a ni. Engpawh ni sela zing lamah kan en leng a, zan lam vaithang kam chu tikhan duh tawk phawt ila. Thau leh dawn mang e. Tui khawp ang le. Tui leh dawn mang e. Zing lam vaithang en chu a hran pahin kan rawn dah leh dawn nia. Muk hnahin muk hnahin kan muk bang ang. Aw muk hnahin kan muk bang ang. Muk hnahin muk bang dawn nih chu muk bang tih la mizo takin muk hnahin chaw ei khawm dawn a ni. Awle duh tawk phawt ang aw. Bye bye vek u le.